Filaya Zodin Square kan pi mai Assam Rifle get pula khan Mizo Tangwang Chen Khamle Assam Rifle anin ti boya chumi in ti boy so sang vera chuan Assam Rifle ho khan silai chejek ta chuan pui sui lo eng mozat an kap suma ti chuan hiam po eng mozat kan ma chu ta chuan khatilaya kan chi minister pula le khan central point to the lera Assam Rifle li ai zo ta hian san chu te se tin san chu tu bin angela ti chuan mala a mania zo ko sang rama zo ko sang le ram khalai kha Assam Rifle ang khan anam bi ro khala ta chuan somai zo ko sang ma in bun ram le wan ti kha compensation ba tu sa ta chu ta chuan central sarkar khan compensation apeng ala ti chuan an ni chuan wa khan Assam Rifle ho ismu tu ta bo khan ani chu ba ti chuan kal zela e khabi bo sai na kha kal zela ama chu evidence sarkar ta no khat te ni em chak le ta mo chu kal zel thoma ti chuan ko su ni kal la ya khai to chu ta chuan Assam Rifle in the thing zo ka sa ma so an oma ti chuan hela ya hian ai zo la hian importante headquarters Assam Rifle importante headquarters le in the thing an lo ma ti chuan a pa hian anom chu ta ani ti chuan kun sang ti so ko Republic Day khan chi minister puzorom thaman lammo na khan Assam Rifle ti chu ne sang so ko hian ani som to ni ti khan an puanga ta chuan putte thong po kha aring reni nei screen karing ti chuan hudram kala me tha aro khena engma Assam Rifle ani sin se chuan wa me tha an te da ti chuan uan kal zela e puzoram thang hi alo do he ni hi tiang hi chi ve jati da tu ni Assam Rifle ka son chu kam atia ma se ason chu ka si lawa ti in thel ka chuan chief minister to thei ti te poi an ko pha ta hian ani hei poi kan khop maya ti chuan khalai khan puzoram thang chung chang kan so ni lokama Ministry of Home Affairs Union Government khan sang so pakwa me ni so pakhata in son man tu le ya in son pot te turin le kha khadiraya Assam Rifle DG Shiromani ne na le kha ya chu central point to ten puzoram thang ne na philip chuang chu puzoram thang khan apuang mai dia ta chuan Assam Rifle te kha in son du ta zo ka puzoram thang hian to soi nilabin kulaya akhil tu tele central sarkar pa Assam Rifle ani sun ta ko wagin puzoram thang kha do soi in soi ta ma se chu cha hian puzoram thang hian do soi lawa ka ale kha chu ta khan au te kha ti chuan ani sun ta ko wagin kum sang ti sum ti khan Ministry of Home Affairs Indian Government to khan in sun turin lekha an pelia Assam Rifle ka kha su chia wa ma ta ikan ta hawa ta chuan kami lekha ka chuan March chato chu ti mai sam sum chu ma in sun man tu ni ti asan chu bon su khan ar tu en hawa chu mi chu sun man tu chuan central sarkar hian Assam Rifle ka a hentiria lekha ya ma se chu ti chuan Assam Rifle to chu isun bin aizo ma hian battalion headquarters unit en moza anma ti chu so ma ya ko ta kum som ni kan ta tam khan apa bin an lo ta tina ani hi ale kha kha ka chu chiao o ta ham kan ta thawa he bi chu cha ma hian action ne chuan mai dan fer tak kan ne ya Assam Rifle ho hi an chu tin tuin ek tu kong ko in kan no do ni ti ka wi hian
ma hian kan wang ni ti chuan March Miso Pumin Khan India Vice President alo pala chu kan lo nuwa ani point mun lo som chat thawa i ei policy kalau MCA atia chu ni nuwa chuan me Diga Khan India President alo pala Aizol chuan ani kha election ni foi tu ten kan lo pulia chulaya po chuan min dong som thap maya hemi tuna me niru jinga India President kan hu chu chara i kan huna pan de itibai khang hawa official ten min pu da ni kan junior secretary pure ne ka tangyan inge tha Jamila me niru ka President India President Ramnath Kovind kan hona tu chu chama official de min puina ang mau pamaya abi ka din hai health nama ang hobu de doktor paju amal somate din protocol lama ang hobu de bi florence de kan be ko anin ha na puya RT-PCR te khagan la ti chuanin ani protocol de hala bazar president khagan interview te nia ni lo dong so thang yo maya ka president ko khani ani chuanin kan har sunda zo zo kha lo ta ti yo maya ko ni sila heli thuwa ni chuanin home minister le prime minister ron ho la le te ko ron ko la hemi chung sang chu ron soi ku yo la tin thuron min lo pe ni tin ano tang hu na nang ma me ko ron le che ko kan du mai the ti tu te ko kan che la yen ni ko mo ne do de te ko de min lo long song tra ye ba chu ban chuan ai ro ma ma te ga nan nei dan chuan an ni bo hemi chung sang chu home minister le prime minister te ko ten le te ko han tu ma ni ka tôi thấy cần suy nghĩ sẽ làm sao te kan chu le ma India President tu Khan mi mo za tin dilna protocol the tu ta ta chuan BJP le Hindi ui itimai khami le ke ni chia khan phalna kan huwa te chu kan sai che tu la chu ama khan dilna kan the tu ta chuan dinga Zimla so le chen khan protocol train ama khan kan tu tu si wa na tu zimla ni ro zimla le chen le the min tia ta chuan dinga da so le chen khan sota ZMCR PCTR mo RT-PCR kabi kha khata che kha infection lo chuan in mu the min tia so vai khata so pakhat ba an du thi si lo ta chuan hena ta so le chen ve dia kan ta chau ta protocol kan tan chawa ti chuan ro zo khong an bia pure te nan bia ti chuan en pon se tan phi phak me an tia kan tan phi tari muk me ya ti chuan ta so pe le to ta chuan an kha to ni ti chuan mun na ti na chuan voi na ti atu ma ti za so thi ni ti chuan ke ni kha ba ya kan protocol ho ma na ba ni ti me ti chuan so ya khan akan pakhan bidan pot pui ta chuan kha kha test ka kanan ta chu ko chu tu si nan in lai da na le chan le ma in result ka no che an dia tisman yele ta lai da na le chan le ma in kan bi za kha minot ke ka ti chuan ke ni khan ras ko kan si be chong kan si chong le ti chuan president ka kan hu thei ta kan long ko pa pure na khan president ka chuan e gi chu isu le na ya e pon sira ka thing thanga ka lo ma ka lo la ma ke pon ama chu namni ko na chu ma ya na isra sa khan prime minister ko in mo ma chuan home minister ko in mo ma MP te po hian ama ai na sa hian tan na bok se na chuan lai chu in di lo ding nei thai ka hia ti khan min pu wi khop ma ya
ala kan kan long khu maya e ma lo kan ne ni chu India president te chu le la ma chon in dia ta ti mo i thiam na po tam tak ne ni tin ni ta po i ni sin ni po kun tam ta i de to an ni a chu tiam ni chu ma ki ni action ni te ve me ti ba ya ka tin ta ka ni lo long sung cha ka kan lo kho maya chuan ta pore la kan se a ti chuan zo ko so na ya ni su tu hian pong cha siam so ke pong siam so ke ani to ma chu ta power pong ku se ani to a chu ta water supply ni se ani to a building ni se a to na to ni zo so water ke in pin se ke ani to a chu ta cha ke in pin se ke ani to ni wa voi ni che na ni sun lo hi koi kan ti la chu po chu India president ne na khan wa pe bi kan so ni ta chuan lai hian voi ni che na chu ta che la hian i ke ni chuan an chu ma chu ha sa la bi na ta kan lo kan to ni chu la chuan ke ni che ma kan de lo dam ni oi poi mo tu India ti chuan ta tu la ma kan la a nam ma ni ki chu da ko kan lai na ti zo hian e step na te ni te ko kan lai na ti chuan asam lai pu ni helai tanga a ko lai ni tanga son so ke hian actually chuan ti to chui ma ala do na ni ti ko India kan mi te chen chu bu te ma hian kan